Donald Trump atha tumthin tu te hian no panglom hle mai July ni som pathum sang ni som ni pali Nimin tlai da ruk le minin ni khan Donald Trump chu Pennsylvania State Butler hmuna inthlan campaign neihnaah ama supporttu te hnena lo ti thin dan pa ngai angin akut te vaiin lawmthu hrila President Joe Biden a kaihhruaina hnuaia aru karon pem lut-te'n ramri an paltlang na sat lutuk chungchang soyani Trump chuan mipui hmaah chu char chu thlan hi khataliam to a thillung chia thlak tak muin du ani chuan thil thleng kha han enteu atia chuti lai tak chuan silai ron rita atlem bera voinga tal silai in anon kap ta zot mai ni chuti hun lai chu tlai da ruk le mini sompanga vel ni in an soi Trump chu chuata akun ta ngala Secret Service agent nge mozat chu state cha antlan ngal wata Trump chuan hual betani Trump chuan ka phe khoki kan lang e atia ti chuan agent te chuan chuata tangin an han choi kanga stage atangin rang takina motora chuan an hruaia abeng ding lama tangin thisena ron luanga tina hmuaia ron far chuak bok chutia stage atang an zon liam ma chuan fight kan ne nge yang tin akut tumaron tilang tel nge ni US Secret Service soidanin rally nei na mun pon lama hun sang takatangin stage lama silai voitam takka ani akap tu nia hria chuka hlum ngalani a social media platform Truth Social a Trump chuan ti hian a soi kabeng ding lam chung lam chu silain min kapani tin CNN in anzir chian na chuan Trump hi ron kap tu atanga fit zali zanga meter za som ni atanga za som nga vela hla a omani lawmthu ve tu pakhat chuan BBC News a shildanin security perimeter pon lam building sang lo tak chung bera silai kengin poi khoi tu lon lai chu hmua abula police officer te chu hlo om thei tur hriat tirin a out chuak nge ni ralia tel Trump thlop tu rom mus chuan boina chuak chu soin silai ri voi level ka hria mipui tlan sia ka hmua chuta chuan Trump po chu podium phena birua ti chuan Secret Service zong chu an ron pungkhom super second khat chung lekin Trump chuan him ta ni ati FBI te chuan he silai me pu hi thah assassination tumna ni in an soi mipui zinga pakhat chu ka fuania aboral tanghalani midang pakhat po adin hmuna thalo hle ni in Washington Post reporter chuan social media Butler County District Attorney thu soya changin soyani he silai me pu hi November ni nga a inthlan ma thali potling tolova Trump hian Democratic President Joe Biden nen election rematch an ma chhon don ani President Trump chuan he thilten om takkara hian dan ken ko tu tele first responder ten rang taka man la ka wangin lawmthu soyani Trump hi tha tual chung medical facility a endik me kani atiani FBI te chuan in rin nia Trump rally silai keng nia rin hlel Matthew Crooks kumsam ni Bethel Park Pennsylvania chengani thu an soi ole he thu a hian engai vedan le Secret Service agent hi an thatok lo nge niang engwanga silai kenga Trump that du tu chu lut-te'n nge ni an security ava tha om lo em ve ti karil ro lo om dai mai engwanga silai keng chunga rally lut-te'n nge ni in ngai danin lo soi ve don nia tin thil mak le em pakhat chu Trump tha tumtu te he upatak tak ni om tak engwang chuan nge no pangte te an ni thin le kati man kuma po khan a campaign lai taka tha tumtu an omani kha ilo thlir le lokang VC networka kandawlo ma cheu tuntuma chuan England rama tlangwala no pang tak pakhatin khovela mithil ti theiber pol US president hial po loni to Donald Trump ma tha atum dan chanchin kan ron soidon ani sangni somparuk me thani a Michael Stanford nule party chuan an fapa chu America rama about who an report an thelu ni atanga ni somni pathuma Michael chu Las Vegas a Donald Trump campaign rally aneina aron lang hlol meya thu soi tura chama do sana alon vele chuan Michael chuan a bul hnai bera police officer chu panhnain police silai chu lak sakatuma ma se police chuan alo dang man hlo meya ti chuan Michael chu an mana hmuna police omve chen khatinen chuan Michael chu pona chuan an chhuapui ta ni Secret Service ten Michael chu engwanga chu tiang thil chu ti nge ni anzo chuan Michael chuan Donald Trump chu namdang hmu si ching racist ani wangin thi chu aphu hlia chu wang chuan ka a tha atum thu asoyani ma se engtin nge England rama kholian lo tak sare khwa mi tlangwala no pangve takin engtin nge khovela mithil ti theile challang ber pol Donald Trump ti ang tha atum tak mai
Michael chu lungina kum engemoza tang tura achung thu rel thei a ma che heng thil te hi tlangwal no pangtak rilrula ma har satna nei thil ti nge ni nga tumreng wanga rilru fim tak manga lo duang lok tu thil ti zok ni angle Michael chu Nevada tan in ven himna khau tak hnuaia chuan achung thu rel hun nga ki na omeka Donald Trump tha atum thu chu in puangin a shemna chu ti hniam sak turin angen boka ma se athil ti chu thilpoi lian tham takani a twal tha tumna hial ani wangin dan hnuaia chuan kumsom ni chuang lai zela tan theina ni a athil ti tum chu in puangin ngen na chu thelut ma se kum enge moza chu lungina chuan tan thau churin omani America rama kalma hian Michael chu anuli ni le anaw Jennifer tinen chuan an cheng hawa anule pa hi no pangkum nga mi ni lain anin chena anu soidan chuan Michael a kumni velani hian amizia chuan thilfil hela omti an shetana kumriat mi velani chuan anung changchu amumal lo chho ta hle a athin chu rimin a hmel te chu angui hmel thei chin hle a Michael Stanford chu kumsom pathum ani chuan natna chikhat espagar aneiti an she chuaka hetiang natna hi rirulam natna chikhat ani a hetiang natna veitu te chu an thluakin mi pa ngai a phachi alawa riruput manga te an thil thiam zonga te mani in thunun na le thil sia reng theina te mi pa ngai an phalo hle ni hetiang har satna ane wang hian Michael chuan chian kompo a har sat pha hle a chu wang chuan a school kalna po ti du da atok china a school kal she lutuk chu motor hma te in sutir tumin alo tlan to china anu chuan champuina don theinan kumtam tak chung chu mitam tak hne na alo shwai to china ma se Michael champui theitu tu ma an hu thei chuang lawani Michael a kumsom pali ani chuan arurulam harsat na wang chuan eating disorder ania ti chuan psychiatric hospital a dalu angai pha ta hialani kumsom pariatani chuan Michael chuan anule pa hne na chuan online atanga aton thar abial nu bula America rama insona du thu ashilta a chu anrem ti saklawani chuan inthah mai tum thu ashil boka kumsom pariatani to a mider thong takni ma se puitlinga chiar the ani ve to boka antang thei ta bik lawa ti chuan Michael chung te chuan an chung ko poisa khol sa mang chuan hoboken khopuya chena in kum khat chunga ta na lwa tur an zon mu sakta a hnuwa detective tin an komna a in nei tu chuan Michael chu mizak zum le nungchang thata kani a abial nu tur om tu ma a hmu ngai lo thu le chiana komlai om tak nyal po a hmu ngai lo thu ashila Michael po in nei tu pa hne na chuan tu ma hmel shiat anei lo thu lo shil to nge ani Michael le achung te chu ni tinin bia in chanchin anin shil reng china ma se chumi hnu rei lawa chuan Michael chuan achung te chu abekha ta tiala anu ne nanim biak chang te hian nidanga ati ngai reng lo tongkam moi lo tak takina tongkhum ta thina ni Michael chanchin hunrei takan sia thei to lo hnuwa me ni som ni paruk sang ni som paruka Michael nu chuan thunei tu te hne na an fa pa bo thu chu a report ta a CCTV footage atanga an hmu le hnuwa a bo chung zong hian police te chuan Michael chu a chung ten a in lwa man tura an pek poisa manga le BMW car chunga chuan a cheng ni in an ringani Michael chu abawa tang chuan man ani ni ma zong chu mi hmu thein na inlan lo shim ani Michael man ani khan secret service te chuan alo che to dan te chu uluk takin an han chui kira Michael car chunga chuan silai ka inzirna nan manchin target silai ka na hnu ma tam tak om chu an hmu chhuaka chu silai ka azirna po chu campaign rally an nei na hmuna tanga mail khat po tlinglo hnaia omani ti chuan she chuak ngala chulai hmuna thok range safety officer Josachu Michael Silaika lozir tir tu chu ni a ani chuan Michael chu rally nei ni mani chuan chulai hmuna chuan Silaika zirtura akal thu chu asoya ama chuan thilrin hlel omle danglambik engma hmu tura omlawa Silaika zirtirte ang thavin azam ve hle a silai chu musom ni vel chu akap chhuaka Silaika po athiam chan lem lo hle boka miza zum mel tak ni a sha thu asoi boka Michael ve thung chuan detective te hne na chuan rala tanga chamaka theina tur silai leitumani a ma se silai chu alei theita lo ni in ashilani Michael chung thu relani ma karnga la oma chuan Donald Trump chuan inthlan na chuan neihnaah changta a president ta na thlantlin ani ta a
chu chuan Michael tan hun chung tur po chu angmung thei hle don ni ina sia dani Michael nu le pa te chu anjil ru ha in anlungai hle meya an fapa Michael chuan achunga thil thleng chu tuar thiam lawin mani in ti hlumatum pha mai te po an hlau hle ni Michael chu tan in pilril tu mat lo po phalo na hmuna khungani a chanchin thar shiat ang te chu anu nen anin biak na changa shiat ani a Michael chu anu chuan Donald Trump president ta na thlantlin ani thu chu shila Michael chuan America mipuite du thlanna chu aza sakthu le mi ti nat kha athil tumani lo thu te a shil ve boka Michael chu ahma fa pachata kani na kha na kirle to a ati chin dan angin achung te chu lekha le kat te athun china anu lekha athunna chuan anu chunga alo khosak to dan poeti thule ngai dam adil na te atan na chu shiomati thule amal zia thute a hlau thin zia thute aziak chhin ani rirulam harsanna anei ti lawa chuan Michael chu mi fel tak chungkwa po boina siam ngai lawani a politics lampo angai ven ngai lo shim shima hetiang thil ati tamai le hetiang khopa tama a hotamai hi achung te chuan an she thiam lo hle a mi tu emoten rirulam harsanna ane hi mangtangka in hetiang thil ti tur hian aril ruan shwai koi sakni inan ring hialani Michael nu le pa te chu Michael chungthu relani ma chuan anram England atang chuan thok chuakin Las Vegas a anin muta a Donald Trump thantlin ani ti Asia ta tang chuan Michael ril ru chu ashe omin angui le zwala chu wang chuan inti hlumtum te an enkol na bi ka sun anita ani anu le pa te chuan an ngai twa hle a Chama president anita boknen atran tu mitang te jinga mi te chuan Michael chu anlo soisa anga tha te atok mayang ti an hlau hle a afapa ngai to ema wang chuan Michael pa pol phei chu zan enge moza da mu thei to lawa sleeping pills te e yangai pha hialani an fapa chu hlim taka an ina shwai ho thei chu an du thu sam ber chu ni Michael chungthu relni tur chu athleng chep to a Michael legal team te po in an case athil chu le poimo tur ang te an boy pui filtran to a an tumbir chu ro rel tu te hmaah Michael ril rulam harsan na nei thu chu shiatira shimna ane phei ang ber to chu ani a Michael chuan thil thalawati thule rampum huap ang khopa boina lian athlen sakti le dan phallawa silai mepua atum ti chu apoma achung thu ngai tua ani ma dai to in athiam lo pomin guilty plea lo the lu dai to bokani ma se guilty plea po chu lo the lu dai to po chu ni se rorel tu lamin angen na anpom saklawani ero chuan kumsom ni chuang lai lung ina atang theido na ni darkar som chuang an thlo hnu chuan lin le pol te chu airport a chuan an in huta a atuka Michael chungthu relani don ni chuan achung te chuan Michael legal team te chu an hmuah an ni chuan ro rel na nei ani dan te an hmaah Michael a inthlan dan tur te Michael chu just te chuan thu soina hun an siam sak don thu te le thil poimo ang te chu anin shilfia chumi hnuwa chuan court chunga chuan an lut ta ni Kota chuan defendant lam chuan Michael nalo in puan to angin chu be na chu kumliam ta dai to atanga ruwa manna alo siam to atakati hlawhtling tumna ni inan soya ma se judge chuan Michael ril rulam harsan na nei chu khongain ngai na thiam na nen Michael chu thlasom pani hnuah chhuwa azalen turin achung thu arel saka anung changa that viau phei chuan thali hnu leka achhuak theido na ni Michael chuan rorel tu te hma chuan athil ti chu a in chhir thu le poeti thu asoya thil poi tak thlen hma a athil ti tumdan hmanani chu alom hle boka ari rulam harsatna nei te po chu treatment tela a mipa ngai anga anuna man le thei chu adu thu sam berani thu asoya Michael chung te chuan an fapa an rin le an lo be se ai de hma a an hne na lo ki le tur thu an chia chuan an lom hle a Michael nu lin chuan a fapa in rirulam harsanna anei ti an shia chua chanpuitu an zon lai khan chanpuitu tur chu hmu se chuan an chung ko chunga van duai na thleng hi a thlen kher arin lo thu soyani